chuan hei ang lo hi video masa khan C scale kha kan zero zo to tuna chuan adot chia scale D scale kha kan zero le dona D scale hi ain dot dana kal dan kha chuan C dot chia nia C kha do lo nia chuan D a hi re a major ki a khan ania chuan D scale B ka hi do re mi a om le ve ka D scale a hian chu chu voina chuan kan zir big tur angai la scale big kan zir le do na nga ka han ti chawanga uluk deun lo enila hei hi D akinai tu ra khani ta kan zai do na kan tran na tur D kia zai na tur ang khan ta kinai tu a major ki khan ta chuan D chu hei lo ni ta hei hi number 6 hi flat chu a chu pui kan met ta hemi metel lo point du chuan a the ni tia se metel na vai ta na lo moi du ta chu wang chuan du chuan kan metel nga du chuan tel lo thei tho boka chuan hei do nia chuan re hei E minor G lai kan tia khania E minor hei hi re chu nia chuan mi hemi D scale B ka do re mi a kha G flat minor hei hi ni ta chuan hemi G flat minor hi A lai kan tia khan ni ta G flat minor choi hin ta chuan G hei hi G nia du chuan number 2 hi flat 3 a hian a petel hei boka petel lo kon thaya kha chu kan du anga ania petel hian a moi ta a ri te lo moi em ta chuan hei G a khan ta G hi D scale a chuan D sang ani D sang a dot le tan chuan A hi khami a scale a kha chuan so do re mi a khan so nia chuan D niam kan tia khan ni bokta D ki niam chuan B minor hemi B minor hi D scale B ka chuan la a khan ita do re mi a chuan D lai kan tia khan ni bokta na D lai B minor chuan A7 hi pahni oma tia e pangai kan hmia alai kan kha hi A7 ania chuan apangai hmia number 1 three number pakhat na flat 3 kan hmia hian A7 thone hei hi T khami do re mi B ka kha chuan T a lo ni ta chuan D a buk khan le le mai ta ti khan khati zong khan ya tu na kan ti sinanga do re mi in fa sol la ti do kha ai in ta na chu ni mai ta ni chuan hemi hian la pakhat kan salet sinanga shem hun panin ti kha kan sa do na ni Chân rèn hi sự ai nghe ye ô em ngân khoan lên bộ ya nín lâu đoan kher le sự ai nghe ye cất xua xua na vang anun bay dong Sabing karu meke Baural mai turgani Shem hun pani Pham lovin
rial ka chẳng mẹ kê diam lo vin kana tun min don ngai lâu o không nghe Nazareth Iswaka kapuramin chok tu chu kangayani kasua suana vanganun dai dongi saving karu meke boral mai turkani shem hun pani ra na le lung ngai na la kata chuak turi tu nghe min puyang le than tu kangaya ni